โอเลง่ายทตูเตจะไปเลเวกุเลมันลายหุ่นใจโตตะกาคานยาลนาตุยปุยกมาจวนสังหมันตูเซมสุนาฮีอาเจงาเซมสุนาจูอภิโลนายเนนจวนตุยปุยกมาอันินเลียนวักลาวาจวนลิมตะกินอันเจงดุนเวชีนาเซมสุนาจวนอภิจูอดวตินอามังไอเทียมเอมาจูวังจวนอภิโลนายโปอินซัมซุนอังตุปะเฟลตักไมอันเอวังจวนวันเนอินตีอินอตุปาจูอังไงลูอินอชวงชินเลอันนี้เซมซุนอจูอันลลรำตานันหัทุกนีอินอันลลชุงกว่าเดตานจวนสังหตุยนายตักนี่ตินินอามันสักชีนาอาสังหมันซาติจูลลินาคัลปุยินลลชุงคนเนนาจวนอาชัลเลชีนาจุดยังจวนอาจุงโดนจูอัดวงมาเอ็งไล่ปอินอันปีตัวอันขบตัวนาจูอันโหลดช่วงเวรเอ็งชีนันนี่ขัดปูนี่ดังอังทวินเซมสุนจูเลนเดียนตูรินตุยปุยละมาจวนอลงจวนอันการช่วงเลตาอามาจูเลนเดียนเทียมตักไมอันนี้เรียงวางินเรวักละวาจวนสังหตุยนายตักไมเตจูอามันเลตาอาสังหมันซาเตจูลัดอินลำปานินพูดตะกินอากัลปุยเลตานีจุดยังอาทิลชัลนาจังอาโฮเวเลจวนตุยปุยกามาอากัลเลงอาชีนาอาปีอินติดันตูร์อาจิรติรังอินตุยปุยเนนาจวนอามัลสมนตัมตะกวังอินลมทูอาสวยตัดชีนันีจูบากาอาปีจวนนี่ตินจิงการานีอาลูชัวเวเลจวนซัมซุนเนนาจวนช่างทบประคัดเปอินตุยปุยเนนาลมทุสวยนาเปตูรินอาชิลชีนาจุมขัดจูจุดยังอาทิตย์เจียนชันจูซัมซุนจวนอาปีจูอาโจตาอาปีจวนกัตุปาเฮติยากติตย์เจียชินชันเจจุโมตุยปุยเฮียนชุงเจียงรันซาเตมังเฮียนกันปีตุเฮียนวันเนนตัมตักมินเทนนลมนีจูวังจวนอันเฮนลมทุสวยฮีกันบัตนีลมตีอินอาลาชิลาจูมินีปอจวนซัมซุนจูสังหามันตูรินตุยปุยละมาจวนอาลงเลียงมังอินอากัลเลตาเจลาวเตอาจวนสังหลียนเลตุยนายเจ็ดไม่ปันนีฮีอามันตาเดียร์มายาตูนาจวนลลชุงกตานสังหปันนีกัมันสักเลตานีฮีอาเลียนินอาตุยนายไม่เลียงงาลลลอินาเกนหลานกังหักเลลโตเลไม่อาตีลลอินลำปนาอากัลมาจวนอันนินลำอปันมาสัพพตาอาชันจูมินิจวนอาปีจูอดัมชัดวักลาววางินอากัลชัวมาจวนเองเยลาวอันตีวัจยังมาสักพดอดูวางนีซัมซุนจวนอาปีเนนาจวนอิลาวเจียเดวตัวกปีตีอินอาหันโจตาอาปีจวนโอกระชายกระตุปามินไงตัวลุตุกมาเตเจมาเซกัลชัวมาอินกระตุยอินตูร์มินลาวลังมาสักพดเตเจอาลาวตีซัมซุนจวนโอเลกปีเตเรงไหมกวลักสักงาลังเจเตียสวยไปอินอันเจ้ากลัมปันจวนอากัลตังาลาเจ้าก็อาวลุจวนอาทิลโมจวนซัมซุนจูอาชงเจียงเคร์ไหมจงบนน้ำมุนาจวนนุลปักขัดเฮียนดูรลาวเซียมเมกาอามาจูอันนาวนัลินอาวุนเตจูอังเอาเทียงลิมมายาอาซัมเตจูอโมยเลบกาจูบากาอามิดเมงเตจูอโมยินตุยปุยอังมายินอาฟิมรัลไม่บกันีจูนุลเมลชัตักไม่อโมจวนซัมซุนจวนมูนมติตักไม่เฮียนเอ็งมาตินจังเชลวินอัคลีร์ตังงอยมายามาเซหุนเอ็งมจันนัวจวนจูนุลเนนาจวนตุงเกนีอาโจตาจูนุลจวนซัมซุนอีอมเราชูงาอีปีเราเอ็งกอลสักดูเจอินเฮลัยมุนาฮิยันกะลาวกะลานีตีอินอาเราชางซัมซุนจวนมินเชียเอโลเอ็งตินเงกัมมิงเตอิเราเชียเทโจกตีอินมักติตักไม่ฮิยันอาโจดเลจูนุลจวนทิลเอ็งกิมกะเชียลุมตีอินอาเราชางซัมซุนจวนมักอาติจวลเตมายามันโมไม่ฮิยันอาปีอมนาจวนอัตลันเพตารกจกมายาอาปีเนนาจวนกปีกันเจ้าก็อาจวนมีตัวเอโมอิน
nangma tan ei turan siam lai kawa mu ni ti in makti takin a soita a api chuan amai mu chu mak ifati om em ve alo ti a Samsona chuan zonu soi hria em ni kapi ti in alo zo thuaya api chuan o hria e tuipui nula alana I ani chu tuipui hne na lom thu soya thilpek te kan hlan thin awangin ani po hi min tran pui turin alo kal thin ani tuna tang chuan helai hmuna hian kan kianga hian a cheng ve tuang ti in Samsona chu a shila Samsona chuan ole kashi thiame a tha lom alo ti a chuti lai chuan tuipui nula alanai chuan anbula chuan ei tura siam cha te chu arun choi pheya Samsona pi hne na chuan heile kapi ei tur chu ka siam zo tu e he thil hi ei zo hnuwa chuan ilo chak tha sot to mayang ati a Samsona pi chuan ole kalom lu tuke alo ti a Samsona chuan ole keipo to na chuan ka in thla kanga chuan lal in lama ka kal tu nge ati a tuipui nula alanai chuan ole du tak van nei na ka hlana che tluang takin iwakal don nia alo ti a Samsona chuan makti tak mai hian keima hi emni du tak ti a I kau chu ole anui za thlak hle mai ati a ti chuan a thum hno te a thlak hnu in lal in lampan chuan akal chuak ta ni chuti anga anbula alana I lo chen ve tang chuan Samsona chuan thilom dan chu a she thiam lo hle maya ma che alanai chuan tu ma chu ti nat atum lawani ti a hria chian em awang le api lo nai po chu dua tak le mangai takin ain kol thin ani ti a hria tawang chuan chu thil chuan atilungai chuang lem lawa an pathum chuan inrem tak le thlamuang takin an cheng ho ta zela hun engemaw chen hnuwa chuan Samsona le tuipui nula alanai chu an lo in hmangai tan ta a an pahnih chuan anin ngai sak tonin an thil ti na kong tin renga chuan anin thlop ton reng thin ani Samsona te kianga alana I chen ve tanga kum khat alo ral hnu chuan chulal rama chuan thil thalo tak mai alo thleng tatlat maya an lal fel tak mai chu na takadam lovin aboral ta a aya chuan afa panei chun chuan lal thuthleng chu aro chun don ani ma se van dwai thlak tak mai in chu an lal thar chu apa anglo tak mai in a in tilalin anon rong em maya mitin te hne na chuan thil om lo pui mai le thil om theimi alo te chu phutin ati hlau vak mai thina chum khat pu lal ina na thokho hne na chuan he lal ina parda ho te hi an thingin mu an shom lu tuk to ni chu wang chuan rang ka chak manga siam parda thar hlakin arang the ang berin in ron thlak wa turani ti in a soita a na thokho zinga pakhat chuan ole lalber I thuang zel chuan ni ro che amai ro chu thil siam nan chuan a siam tu chuan thlakhat vel hun ama mo nge in ka ring alo ti a lal chuan thinrim tak mai hian thlakhat ani chu arei lu tukani a hne na chuan heti hian in shil don nia reilo te chunga a zo fel man lawani chuan helal rama tang hian hno chuang ngalani ang atile ta khur maya chutiang chu ami zia ania wangin tu ma chuan an lal thar chu an ngai na mi alawa ma se a chung chang chu a thalo zungin an soi chuang ngam chuang reng lawa a chan chu lal chuan mi ten a chung chang thalo tak an soi chu adu lawa wangin mi te tu soi ngai tharu tu turin mi pakhat a ruata chu chuan lal hne na an thu soi te chu a report le zela wangin tu ma chuan lal chung chang thalo chu an soi chuak ngam ngai lawani chutiang chu an lal rama thilom dan ani lain Samsona te chung kwa ero chu lal ina tanga hla tak tuipui kama cheng an nia wangin chung thil te chuan an chung kwa chu ati buai ve lem lawa ma se ni kha chu
lal chu leng khothong turin tuipui kama chuan asipai te nen an lo kala tuipui kama chuan dingin a han hoi kwal vel wanga asipai te nen na chuan keima nge yin ka thi tur siam ka du ni chu wang chuan sipai te u tuipui chunga khwan juklu tula tui kep lungmoi tak mai mi ron lak sakang cheu ati a sipai te chuan lalin ti tura thil chu thil har sa le khir tak ani dona nei ti shereng ma sela lal chu an hlau em awangin she tak chung chuan chu thil chu an ti tur thu an lo soya chu ti lai chuan lal chu a han hoi kwa le wanga vo in chu boruak nuam tak ani himule ma se lo langoi lok te u a han ti a chu tia a hoi kwal vel na lama chuan alana I tuipui kama lungpui chunga samsuna nga ka alo thulai chu alo wa mu hi alo ni a alanai bel thanna chuan lal chu a hne in chu nula chu adu ta em maya avoi khan hmuna tang chuan a hmangai ngal ta em maya asipai te na chuan veng tu te u sonula su tu nge ni ti in azota sipai te chuan an shia lo thu in an lo changa lal chuan in lak lo mai keima nge in wapan na in tu nge ni wa shia chian ka watum ma yange ati a alanai bulak kala alo tum mek lai chuan samsona chuan alanai bul chu alo thleng ve chi a alanai chuan lo lomin lim takin an pane chuan aning kwa ta a chu chuan lal chu atilung oi lo em a alanai chu anupuya ta na nei nge adu a achipai te na chuan so tlangwa lak lo tak so tu nge ni min shilwa jo atita tuara sipai te chuan lal ber kan lal ram ta na sangha man thin tu ni chu ani chuan sangha thale tui nai tak mai te lal tan aron man thin ani ti in an lo changa lal chuan ani chuan ka hne na ron shwai ro uti in asipai te chu thu apitani ti chuan sipai te chuan samsona chu manin lal hne na chuan an shwai ta a lal chuan samsona hne na chuan nang hian ka nei turin sangha te min lo man sak thina ni ti ro chu dikem ti in a han zota samsona chuan o ni e lal ber chu dikalum alo ti a lal chuan ani chuan thilenge mongen che ka du ani alo ti le a samsona chuan ole te reng mai lal ber idwa piang sui ta chi ka thei pho chuan itan chuan ka ti je lang alo ti a lal chuan ka du piang min ti sak theyang mo ani chuan tuipui kama chuan puan in lian tak mai ka chipai zung te an len na ba ka aza vel ol thei turin min sak turani chumi hun chunga tan chuan ni hne chia hun hi inei bukang ti in asoi tamaya lal thu soi an ria chuan chulai hmuna zong te chu samsona potia min makti in an meng phok na sa hle hloma lal chuan asoi zom le ngala chu iti theilova ne chuan so tuipui kama I in chu I chua san ngal turani ang ti in asoi le ta a samsonan ma se lal ber atilai chuan lal chuan athu soi lai chu lo pot chatin ni ni nuwa chuan kan in mudon nia alo ti a samsona chu alungai ta em maya anin lama chuan kir le in tuipui kama chuan a thu a engtin nge ni ni chung lekin puan in lian em mai chu keima chawin ka sakzo theita kang le ti in angai to a chu ti lai chuan alanai chuan samsona lungai mel tak chu lo mu in abula chuan avakal hnaya engtil nge ni ka du tak ti in samsona chu azota samsona chuan puan in lian tak mai achunga lal sipai zong te an len the na ba ka aza vela ol thei tur saturin lalin thu min pe a chuan ni chung le ka zonge nge turin min shel bokani ti in lungai takin asoita a alanai chuan lungai ma da che chung te chu katan te chuan lam ang chowa thilol samani lum alo ti a samsona chuan engei soyom zia chu ti in alo zo thuaya
alanai chu ngoi renga dingin akut zung chang pakhat chu an hmalama chuan a han vaya mit khap kar le ka chuan Samson an asoyang chia mai puan in lian em mai chu asiam ta a chu Samson a chuan mak ati em a engthil nge ni nang hian magic nei ti na em ni ti in alo zo thwaya alanai chuan ke hi tuipui nula ka ni ti I thengil ta em ni tuna chuan lal local hun chu hi lo ngak to phot mayang miang ti in nui sang chungin alo changa ni nuwa chuan lal chu tuipui ka ma chuan alo kal ta a Samson an puan in lian pui mai chu alo sa zo der mai ani ti a han mo chuan makati in athin ur em a Samson ne na chuan ivan mol em ve enga tinge chunga hian thutleng te le khum te po ida mi alo ni naktuk ni chwa ma nge in chungthil chu ilo zo man le nge turani ti in thu apele ta a Samson a chuan anlal chi a chu mak ati em a ma se ani po chuan engma asoi buai le ngam chuang lawani chumi nuwa chuan lal chu lal in lama chuan le in Samson a po chu lalin anne na athu soi te chu alanai hne na shel turin anina chuan a ho vele ta a lalin anne na thilphut te alanai hne na a han soi chuan alanai chuan lungai ma da che tuipui chunga khuan mi te chi furniture siam thiam tak te an oma anni chu ka kawanga zanina hian ithil chiam tura lalin aphu zong te chu anzo fel vek mai don ani ti in alo changa Samson a chuan alana nang hi ka kianga omlo ta la heng thil zong te hi engtin nge mo ka ti theita kang le ati a alana in atan pui tur thu alo shil le ta ka wang chuan a hlimin a thla amuang ta hle ani chumi zana chuan alanai chuan tuipui chunga mi te chu ko chuakin Samson ta na furniture te chu siam sak turin thu apita a mi te chi te chuan thuthleng le dokan te khum te chu olsam takin an siam ta zung maya khobar ma in avai chuan an siam zo ta vek mai ani atu zinga chuan lal chu a chipai te nen tuipui kama chuan an lo kal le ta a abe se lo tak maya puan in chunga thuthleng le dokan te khum moi tak mai te a han mo chuan makati in athina ur hle maya Samson ne na chuan nang hi chu mihring pa ngai poi ni lawe midang lam chung chuang tak mai ni hi chu wang chuan tu na po hian tuipui chunga tui kep lung moi tak mai min ron lak le ngal turani ti in asoi le ta a Samson a chuan makti mel tak mai hian engtin mo alo ti a lal chuan nui hua chung hian chu thil chu nak tu ka kan ne na min ron pe ngal the ne chuan kalal rama changa no chua ka tumna che hi ka ngai twa chale don nia alo ti a chu tianga soi no chuan a chipai te nen chuan lal in lampanin an kir le ta ni lal akal yam no chuan Samson a chu mangang le lungai tak chungin anin lampan chuan a ho vele ta a anin chung alu vele chuan alanai te na chuan tuna chuan ka chezo ta vek mai thileng kim kan ti to chung po hian ani chuan thil dang hau tak zok min phut bel zel mai chi a tun tuma hi chuan helal rama changa no chua hi kani to nge yang ti in lungai takin a soita a alanai chuan lal chuan engthil ti turin nge alo ti le chi a ti in alo zo thwaya Samson a chuan lal chuan tuipui chunga tui kep lung om zong te avaya anne na naktu ka pe vek turin thumin pe ni ati a alanai chuan athil ti dan hi alu tukma ma to ni chuwang chuan ka ngai dana pel ta hle mai tun tuma hi chuan ke man ka be ve thung don ani ka kuta da tok mai ro alo ti a atu zinga chuan lal chu tuipui ka ma chuan asipai te shuain alo kal le ta a tun tuma hi chuan Samson a chu helal rama changa no chua hi
ani ngei to do na wangin a thup no te po a pek chan angai to nge yang ti in a han soi vela chu ti lai chuan alam pana mi panau pang local chu mu in a hne na chuan a hma in helai vela hian kawan hungai lo che ve a lo ti a mi panau pang te chuan tuipui chunga cheng kani lum ti in a lo changa lal chuan makti tak mai hian tuipui chunga yom thina mu ti in a lo zo thuaya mi panau pang te chuan o ni e tui hleu thiam tak mai kani a tuipui chunga tui kep lungmoi tak tak mai te khu ka chara ti chuan khuwa kalpuin ka shal le ta thina ni ti in a lo changa mi panau pang thu soi chia chuan lal chuan makati in angai ven ta hle maya ama ading chu a hausakna tur anga angaya mi panau pang hne na chuan ke hi tunge kani isilawani ka ring helal ramala ler hi kani a chuan he tuipui po hi keima ta ani ti na ni chu a chunga tui ke blung om zong zong te po hi kata ve kani ti in a soita a mi panau pang te chuan makti mel tak mai hian he tuipui hi nangma ta ni mu alo ti a lal chuan o ni e chu wang chuan tu na hian a chunga tui ke blung chu min zuk lak thwai ro alo ti a mi panau pang te chuan ole te reng mai lal ber I thuang zelin le alo ti a lal chuan tuna hian man mo takin tuipui chunga chuan zuklut ngal thwai ro ti in alo nor ngal chung chunga ti chuan mi panau pang te chu tuipui chunga chuan zuang lutin reilo te a chuan alo chuak le ngala iblian tak mai hi aron khai chuaka lal chuan ngak hlel tak mai hian kha ip kha min ron pe ngal vat ro alo ti a mi panau pangin a pek po chu ngak man lovin a ip ken lai chu alak saka le a chuan a han bun ruak ta a ma se lalin a be se lo tak mai in tuipui hnim hlir mai hi alo oma a to pa chuan tui ke pakhat hi alo ve ta shama chu mi panau pang te chuan la in lal hne na chuan he hi I tui kep lung tur chu ni e lal ber ti in a han pe a lal chuan alo lang ngal thuaya phur em a han hon vele chuan a be se lo tak mai in a chunga tang chuan thil engemaw hian aron phu ta vak maya chuan lal chu a ti sil hain a thin ur em a eng thil nge moi ti le ti in a au tuara mi panau pang te chuan kha khai chan tok chu ni e ti in alo nui chu a lal chu a thin rim zual ta em maya a sipai te ne na chuan he no pang te hi man ula tani na khung ngal ro eng tin nge ke hi min ti der ngam jok le ti in a au tun tu na sipai ten man tuma an han pan hnai vele chuan chu mi panau pang te chu tuipui nula alanai a khan alo chang ta dai maya lal chuan makati in ashil hai hle a nangma hi ilo ni renga nimu ati a alanai chuan ni e chuan helai hmuna hian zirtir na kapedon che ni ati a lal chuan keilal ro pui le thil ti thei ber mai hi nang hian zirtir na min penga mu anui zathlakin thil I chok buai pe hle mai ti in alo changa lal nung changmoi lo tak mai chuan alanai chu ati thin ur zual ta hle maya akut chu a han ti ri a ti chuan thok le khata tuipui phone lo kalin lal in che na tlere uzong zong te chu aron len bo ta vek mai ani alanai chuan lal hne na chuan kha kha I chan tok chi ani kha tu na chuan I hausak na zong zong te po hi kalak bo sak vek don che ni engma nei lovin I omanga I ei tur chu nangman I tho chua ve ze langai tuang ti in a soita a lal chuan nui huwa chung hian ka sipai ten an man hun che lo ngak phut mai te sipai te u he nula hi lal za lo taka min ti wang hian tani na ingkhung ngal turani ti in a sipai te chu thu apita a ma se sipai ten alanai man tuma an han pan hnai vele chuan alanai chuan akut chu alo ti rile a veng tu te chu an hriat na a hlo tir da dai maya
veng tu te chuan lal chu tu nge ni an hrita reng lova lal nena chuan nang hi tu nge ni a in hriat li keimani ang boka veng tu ve mai thawi ni hi kan lal ni anga te ilawin ngai vel ani mo ti in lal chu an nui zo ta a lal chu an shil hai tak mai hian ke hi in lal ka ni hi alo ti a veng tu te chuan kan lal ani chuan ke ni po hi lal fanu kan ni hi ti in an lo nui zo le vela thilom dan chu lal chuan makati in angai na ashilo ta hle maya alanai ne na chuan heng thili nang ma ti em ni ti in a han zo ta alanai chuan o ni e nang hian heng thil hi iphu tok chia ni lal nun rong le intivei tak mai ini a itana na thoka thil tin reng ti sak thin tu che chunga pu engma lom na ine ngai lawani khatiru mi puite chunga in tilalin an chunga thil hau tak le kher tak te iphu thina ma che tu na chuan I che dan hi alu tukma ma deu to chu ni hi chu wang chuan ke hian shimna kapidon che ni di in asoita a lal chuan thinrim tak mai hian du tok to te katlereu min lak sak zong te kha min pelet le ngal vek ro alo ti tun tu na alanai chuan nilowe nang hian I du iti in dun rok takin I che velanga chuan ke hian mi puiten shiom an tuar lai chu kalau en liam mai don ti na mi niang ateu lo mai I thil ti man hi ka mu tir nge don che ni alo ti le a chu ta che chuan lal chuan alanai chu a hlau ve ta hle maya ngai dam adil ta chula min ngai dam sha mai ro ka pi ke hian ka thu nei na ka mang kholo na cha in mi puite chunga ka intilal hle ni ti ka sia a kalai ram mi puite laka thu han pek vel te le an laka thil khir le hau tak mai te han phut vel te hi nuam ka ti in ka hlim pui zong tak mai ani thin ti ka sia lum ma se ka ti dik lawani ti tu na chuan ka she chuak tu e chu wang chuan khongai takin min ngai dam la ka thil hlu min lak sak te le ka hau sakna te hi min pelet le sha mang che ati a alanai chuan veng tu te ne na chuan chu athu choi chu in lo siamu tu na tang chuan in lal hi in chunga hian angil nein a fel hle to don ani chu a han ti a alanai chuan lal ne na chuan ma che chu ala tok mai lo de wang samsona buaina le har sana tam tak I to ti rawang hian anne na po ngai dam idil masale photurani alo ti le a lal chuan khongai takin min ngai dam to thu soi jam to jok mai ti tuna hian ka chawin kalungai tak ze to ni alo ti a chuti la chuan anbula chuan samsona chu aron kal ve a alanai ne na chuan alana atok to via valum tuna chuan a in chir to boka chu wang chuan a hausak na le athil ilak sak zong te hi pekir le mai la tha in ka sia aron ti a alanai chuan ole a tha e tia soin aku chu a han ti rile a ti chuan lal hausak na te chu a pekir le ta a ma se atlereu alak sak te kha chu a pekir to lawa chu lal chuan makati hle a enga tinge katlereu te kha min pekir to lo alo ti a alanai chuan ilal rami puite ne na ngil ne na ilan tirapia ngin ithil hlu I hlau tak te hi amal te in inei let le ang ti in alo changa lal chuan ole chutiang chuan ka ti nge yang tuna chuan mi thatak ka ni tonga kalal rami puite chunga chuan ka ngil nein ka thil phal em to bokang ti ka tia me alo ti a alanai chuan ole a tha e ani chuan tuna chuan ilal in lampanin I ho thei tu ang ati a lal chuan alanai ne na chuan thil thatak mai a zirti rawang chuan lom thu asoya ti chuan a chipai te nen chuan alal ram lampan chuan an kir le ta ni chuta tang chuan alana in zirtir na thatak mai a pek zara chuan lal chulal ngil nei le fel tak mai alo ni ve ta a alal ram mi puite laga chuan anel om ve to in an hlau na te chu
limna in a thleng sakta a alal ram mi puite po chuan chu tiang taka an lal lo in thlak danglam ta chu makan ti in an hlim tlang ta hle ani Samson ali alanai po kha tuipui kama chuan hlim takin an cheng dun ta zela an nupa chuan anin hmangai tunin tu ma tension rual lo ang mai hi an ni a an ni tin hun chu hlim takin an hmang dun thin ani ni kha chu Samson a chuan alanai nena chuan alana enga tinge ke hi min tran puya ti in azota alanai chuan a chan chu nang hi mingil nei le mi khongai thei tak mai ini a chuwang chuan heng thil zong zong mai ba ka po hian a aya thil tha tam zo po hi I phu hle ani he imi je thata ka wang hian ke po hian ka ngai na che in ka hmangai ta hial che ni hi alo ti a ti chuan alanai le Samson a pi te chu tuipui kama anin ti tak te a chuan lim takin an cheng ta zel ani mi hausa kan ni emo engdin huna po ho tu po lo ni ela kan chunga na thok ti emo ke mani ai re thei jok te chunga kanin lulingin antan har sanna kan siam sak tur anilawa kan thu nei na te diklo ta ka man hi iswaring tu den kan ti mi a lo tur thilani ti shrengila kan thil ti na kong tin renga te midang te chunga ngil nei na lan ti rin kan tran puina mamo tu te tlan chia san lawila ti chuan pathian hena tangin ke ni po in amal zum na kan dong ve zel do na ni